chỉ bay u đê tu na hiền van bo nga pulal chung nunga cái na cái nông mẹ cả anh hi Orient Profit e vanga akala lung te zai ngai lova zum chua kan dia kan dom pui em a i voina hian ama kom na hun toy te kan mang do na ni ama sa inat dan eng ti ka tang in nge har san na inei ikal lam pang lam na te hatiang kha min han shu te che sang mi som pa kwa kan na vak maya ting lai kalai na vaka chuan analu tu kha na chong na an i chara chuan ai zon lama doctor kan pan ta mo chuan doctor kan pan kha dam boy kha min chaw te wa kan eya ka in check up tir le khan anan na dang hi chu a tha chau je la ikal hi en kol la ngai ni lung te lo ma ti mo chuan lung te kha ti tlak dan tur khaming ngai to puya zai si lo khan ma se dam boy min an chaw le thina chuan ka in check up pa piang mai khan kalhi ala thalo ni lung te hi ala ti je la ta tang ta ta chu sang ni som bakwa Christmas don khan ran chu khale ula ti kan chho lak lo to sia kan chu khale thei thei lo wa ka in check up ta lo wa ma se ki ma khang le kal kha chiang lo ti kha ana kha om de renga ta chuan ka phanu hian Orient ni Profit thi ka pa e be te lung te ti ka te ni atia ka ia chuan kan han la kha but khat ke zo khan lung te pakhat ka chung chu ka chuan course khat ka e zo na tur i anu nung bera bun nung bera kai khan pakhat ka chung chu le a chuan mai kal hi en ko langai sim thua wangin course ni ro min tia ta chuan ka do ta zel lem lo wa ma se lien vak lo chu ka chung chu fo ni han ga ria ki ma i bo te mo ra tanga a chua dana tanga ka chu kan mo tu na ka sun chu ka mu te chu vai min hei min ban phang rual et or chu ni tu tiang chu pan ni ka chung chu ka ta tang chuan hei arsa ke ham de ko ka e chou ta je la eng ma ka yu sai sel ta lo ni kal hi chu mo cái ấy đó chân tiền à chọn tập tập thấy riêng vắt là em riêng lầu chuông lầu mà sẽ các phần nụ khá nát phật ấy mà ở riêng có mò thì ấy xin rồi thì chuan cái có phần với sẽ sắp đặt cái này về thôi đi sao chú đặt tôi đến đầm đồi miếng chỗ khác gì lô vàng khan thì khát tiền đầm đồi pha đến năng sấy khát chuan với sẽ nó cái này chú chân này tôi nói point cái tiền cái lùng te hơi chứ dày tôi đã đặt tôi đến chỗ thì po hi cái lúc chọn đặt tôi chỗ ăn khét lâu hen ở đây này hen làm sẽ có gì mấy là phù mà ngó thì cái tiền mà các bác của mày nè chú ấy thun trong diễn là trang lâu xưa chú afin tháp lúc đó chân chú ấy cái là lùng te hi chút xôm to em mò dày to po in athara rồi in xiang để diễn là đi kami ni avang khan lùng te izun chua khan đủ to mấy là va ilo ấy thun diễn zum diễn kha afu lúc đó cái chuan thì kan ka that lo hian har satna na sat tak kan tak sa kan to the hi kan sha da nga ya i kan ka lin na tho that thei lo chuan thana ru na kan thei the ni tu na po i ru te ana anga thana ang te po in li om chi na nga i tak sa kha chak do lo ni kha thì kan che thiam lo mi tam tak chuan thana en kolin a shan pai na lo in en kola chung ang di lovin kan kal kha chak that hun huna khan thana ru na ti kha i kan lo dam do na ni chu wang chuan in khatia i lo ei zui zela i lo en kol i lo in en kol zui zel kha i ti fu lu tu ka a lo lu tu ka ni chuan tu na khan in inak na ti chuan i a kyan san to deu che eng mai la ma chun boi na kan ni to lo ma se ka khup thana ve hi e ti han ton chai tu ran thut tun te i ala har de wa mo ani ka chu lu te he lo pai ne me ma khami har san na kha chu zoi na chu tu ra ngai la ti ro kan long pui le mai che hei tu na po chung nung ama trong ka nge kan sha a hi kal lampang har san na nei te lung ti om kher ni lo kal na nei zong ti khan Orient ne Profit that zia hi lo she ve in hi lo e ve cheu ula kan du sak chewa chuan tu na hian hei hi joint ton oil ani a runa le thana te in zut na i ne Profit e ba ka khan i runa te i thana te i lo zut na turin i kan present ang che me ane dam ze turin du sak